bed dan ka win go ahin gan lu tanga chuan hei ulu rol khan hei 30 second a khen lo ngal zela ta hian heta hian in click zelang ta hian 30 second ki chu arang ma engma angai to man thin lo mo chuanin hei zigzag kan ti chu hei tiang hei in kal thel ang hi ni ta mo zigzag to big small big small tiang a chuak hi chuan snake kan ti chu hei hetianga a zone a chuak ang chi kha ni ta a chang chuan sei deuh chuak a zone in hei tiang hian hei snake ani ta chu hei hi follow khanin a ol bera a khel tir tan chuan level set tam ilemo chuanin hemi a zigzag kan ti huna te hianin skip mai ila bet lo in mo tian kan ngak topanga chuan hei ti hianin a snake le ngal thowa chuan a snake follow don chuan a chuak to anga bet zel khan me tekinan big a chuat chuan big a small chuat chuan small a bet zel khani mai ta ka kha ani englo hemi trick nei lo tan ti mayang hemi ka ha ol bera ma se a chuak a piang follow ka hemi zigzag kan ti hi a rei chuan mo loss kha a ol ve ni chu wang chuanin skip mai tur ane hemi zigzag a in kal thel huna khan an lo pon ve khat vel te han follow zeu ila te khanin chuanin khati lo ro khati kan kal lo ro chuan hei a chuak nu hnung ki kan enanga number hi mo 6 a hian 6 dota hian enge chuak ta hian beacon nia 6 dota chuak chu hei ta hei big ani ta chuanin 7 dota mi ki kan enang 7 chuak to na 7 chunga po big tho a chuak le ta hei ani chuanin heta chuanin ta chen kan oppo ang small a kan betang heta po big a chuak to wangin mo hemi a chuak le tura hi chuan hei 6 number 6 chungchia hian chungchia zel hi kan enanga ta big a chuak wangin ta hian small kan bet ve to thung tikhan bet ila chu kan win chia chun adik lo zongin tikhan kan follow che ti na ni mo hela hi big a ta 6 zo hian hei big a ta chunin heta hi chuanin hei small ani dei hi a oppo zongin a chuak ta chun tikhianin I 3 chu number 3 chu to na kha kan en lenga kan be kanga ti hian chuanin hei 3 chu to na chuanin hei big a chuak ta adik zongin kan kal ve le thungang biga kan betang ta hian mo biga hian cheng somin kan bet chinang hei a bet na khani me helai big small ti lem lo hi adik lo zong bokin a kal le a ani chuanin adik zongin kan kal le thawang I 0 chuat to na ki kan en lenga mo hei 0 chuat to na hi a hian enge chuak ti kha heta hi achunga ve thau khen lo chuaka a chuak nu hnung ma saber kha enzel tu ne kimi zo chuanin hei big 6 hi chuak ta ni 0 zo khan hei big 6 ani chuanin adik zonga kan follow dona wangin biga kan bet veliang som thumin
som thuma bet dan kha chu hei ti hian in plastic hit mai tur ne ti hian bet man lo ti khan kan win le che ta atlai adik zonga kan follow che khan hei heta po zero zo hei bika chua hi mo chuan hei heta po zero zo bika chua ka adik zonga na kal ti na ni chuanin tuna chuanin adik lo zongin kan kal vele thungang chin kha cheng som kan beta adik lo zong tur chuan 7 chuat to na kan zong lenga chuan 7 chuat to na chu hei big hi achunga chia hi big achuak ta a oppo zonga kan kal do na wangin ta hian small a kan bet ve thungang that som thum hei cheng som khin thlinga thian plastic hit mai to nem du mai nas am bet man le lo han adik zong bugina kal le ni hei helai 7 chuan ta po big le thaw chuaka hei ani wangin kan oppo leang kan win ma chu small kan betang big adik zongin voi ni lai kal to hei chuanin som thum kan betang ni chin kha cheng som kan beta hei han som thum kan betanga khati kan bet tam zel khan 3x kan bet khanin kan win che khanin kan loss na kha kan cover nga zel ta mo adik zong bugina kal le adik lo zongin kan kal leang level 2 na che ne 8 chuat to na big chuanin oppo zonga kan kal don wangin ta small kan bet leang hei big a chuak to chuanin kita kian chuanin small a somriatin chu ti hian ka ti mai thina ti hian awesome hei bet na ni mo hei cheng khat te pon a bet thaya cheng khat du zat cheng hi te pon adik zong in a kal le level 2 mani to chuanin adik lo zong in kan kal leang level 4 na ta hian kha china ka soi masak trick masajok hemi achua ka piang follow kha chuni se hei kan win char don ti na ni ka kha all be hei recharge dan engi eta hian indanga mo hei hen recharge lo turani tahen hei thian omsa hei po thian chuanin tikhanin in recharge sa tur kha tahen henga we in select menga in select lo pon tahen type mai thayamo tikhan chuanin in recharge sa tur kha in chut lu zo thian chuan paytm hi mananga ya paytm hin klikanga mo chuan in payanga
chuanin hei helai circle hemi te hi in click anga ki UTR copy na te hian chuanin copy hei UTR number chuni ta UTR number hello te kan la oma ki UTR number chuni ta chu asira ki copy ti ki in click anga te hian copy ani ta chuanin ti hian game sa khanin volu tanga chuan chemical zo hin nga kanga ta hian submit na tur khalo om lenga mo ta hian chulu tanga chuan submit te khian te khian mo in register khanin somthum pasari kha bonus indong sanga welcome bonus kha chuan za in recharge charge khan hei recharge bonus hi za cheng thum ani ta sang khata somthum sing khata zathum te kan hei recharge bonus ani ta chuan hei recharge shim ni tin recharge shim khan mo chuanin hei heta hianin first recharge bonus kamo te hianin bank in at zo to chuanin ta hianin in click anga hei te hian te khanin hei in recharge khan hei te khan za in recharge khanin za samruk pariat ki bonus kha in dong sa rim tanin khel ma pokan mo chuanin bank at dan kha chumo hei withdraw hin click anga chuanin hei bank hi hei in select anga chuan plus hin click anga tin hian chuanin choose please choose the type tia hian in bank ming kha thlan tur ani ta mo hei in click anga ta hian hei ti hian alo langang in bank man zona khan tian in dang ti hian in bank man kha hei exist lo mang ta ula ti hian chuan confirm hin click anga mo in bank man zona khan danga confirm in click anga ti hian hei exist ti khi ta hian in bank ming kha lo lang tong chuanin ta hian in nangma ni ming pum khamo chuan heta bank account ta in ming pum ta bank account number ta phone number kha bank a join kar ka manangai lawa bank kan link na number kar ka manangai lawa kan in register na phone number kha man tur ani mo kan register na phone number kha chuan email chuan IFC code chuan in chutzu khanin heta hin save ti hi alo senanga alo save theinga mas chuanin in save ma in adik nge dik lo kha voi thum tal in en non don ne o adik lo kha chuanin in withdraw ma ula alo lut thei don lawa kha siam that thei thona chu ma ni na siam that thei lawan ma ni kuta company zu siam that tir angai wangin a boi thla ka mo chu wangin tisual lo turin uluk dewin ti tur IFC code number te kha a train 0 tur kha au te kha in lo mang thina in kha withdraw thei lo thina in boi ta thina kha a boi thla ka mo siam that thei to lo angani ma ni phei chuan kuta an ma ni customer service zubia ka siam that tira mo thak to pa mo te kha ngai thina chuwang chuanin bank account fill up kha film khur em tur hei ta ming pum mani heta hian bank
ming khan ni mai selector khan me ta ming pum ta bank account phone number email IFC kha zong khan ni mai IFC code te khi I ti sual kha in omle thina withdraw in boy le a ka kha boy thlak chen phone bank account number te dik dewa chutur fill up dik lo chona withdraw thai lo don lo ti kha hret tur ani chu wangin ta save ma hianin voi thum tal adik lo kha tin en non tur mo khan en nanga dik in save anga chonin in save zo khanin tiang hian a lo omang hei tiang hian mo ta hen save ta tiang te kha choin withdraw par thei to te khinan withdraw don ta ula khi za som ni hi withdraw thei na claim za som hi withdraw thei na claim burn ta choin kan recharge cho wangin lo withdraw thei don lo ta hen withdraw hin click anga mo choin hei withdraw thei za chu hei za so le cheng som hi withdraw thei clamber withdraw thei tamber hei noi som ti ve hin ta kha ni mai hei win go a hin in lu tanga mo win go a hian chonin ti hian in recharge zo khanin ti hian confirm hi in recharge ma chu ta hian a lu thei lawa game sa hian mo in recharge zo che ti hian in lu theiang chuan 1 minute ki kan predict thina wangin predict follow don chuan 1 minute hin thlikanga hei 30 second po hi ti hian a khel thei vek thawa ti hian khel du na piang kha he click mai tur 3 minute te 5 minute adik zong in a kal le level 2 minute to chuanin adik lo zong in kan kal le ang level 4 na ta hian kha china ka soi masak trick masajok hemi achua ka piang follow kha chuni se hei kan win char don ti na ni ka kha ol beramo achuak follow mai hi hati trick ti hi chu nge train hi kal sual parin level hi sang du vel to tuna chun zahni kan bet don chun in hei za hi kan click mai nga chun plus vai khat kan click nga ti hian za ni mai zahni ni mai han kan win che ta ni chuanin adik zong bokin a kal le chara chuanin adik zong in a kala chuan adik lo zong in kan kal leng hei 6 zo hianin 4 a chuaka agati small a chuaka chuanin hei 3 zo hianin small chu 3 hemi 3 chuat to na hian hei small hi chuaka chuwang chuanin biga kan betanga oppo zongin ei heta adik zongin a chuak to amo hei 6 zo small ve chuak to biga kan betang cheng somin tikhanin kan win ve le khan kan bet stran na atang khan bet tran le zel to na te hian lo sar bet man lo adik zong bokin a kal le adik lo zong in kan kal le thawang heta 4 chuak to na kan zong le ngamo heta hi 4 zo bika chuak ka khi hi takhi ani chuanin adik lo zong boka kan kal don wangin small kan bet de yang
มันหมอเมียแล้วว่าเขลตัวเนี่ยมองจ้าเงินไงตัวนะส่วนนี้กิ่งเฮ้เตียงแต่พอเห็นเบ็ดไทยเบ็ดกันนัมบาระเห็นมาสักกี่คือเบ็ดเหล่าตัววินฮารุเลยตัวก็มองให้นัมบาระเห็นตั้มเบียกตัวก็เอาที่ข้างกันวินเจ้าดิเหล่าจงกันกับข้างจนตัวน่ะจนอันดิกจงพวกเงินกันเลี้ยงให้ตาบิ๊กให้ small true จ้ะบิ๊กชัวก็จนอันดิกจงกันกันโดนไว้เนี่ยจินก็ให้ four จ้ะบิ๊กเนี่ยให้ตากันอปโปให้ที่เห็นอาวินเจ้าตามอกันอปโปก็เตียวมันเสียจูให้มีอัเทรนชัวก็ให้นิลวินให้ไล่กันทริกมันจบค่ะอปโปจงกันก็จะดิกจงกันก็ลังเจ้งสมกันเบ็ดเลี้ยงอาวินชูมจงจูเบ็ดสตราทนาจัดเจ้งสมกันเบ็ดจัดตัวเนี่ยลอสหุนาเจ้าเบ็ดนาทีสันตัวดิกเราจงพวกนักเกลือให้แต่เฮทรูจ้ะบิ๊กเนี่ยดิกเราจงก็เลยให้ four จ้ะพวกฮันนิน small เนี่ยดิกเราจงอินไว้นี่อักลเวลีอ่ะจนดิกจงอินกันกัลเลียงไว้ขัดsmall ให้แต่เฮวันชวดตัวนักกันเอ็นเลี้ยงอ่ะให้มีวันชวดตัวน่ะเห็นจุงอ่ะฮันนินเองชวกติขโมให้แต่เฮวันชวดตัวน่ะจุงอ่ะจน small ชวกอ่ะจนนี้อันดิกจงกันกัลโดนไว้ small กันเบ็ดเลี้ยงเบ็ดเลี้ยงมันเลยเจี๊ยแต่ฮันอันดิกจงพวกนักกัลเลยจนนี้อันดิกเราจงกันกัลเลี้ยงตัวเลเวลทุ่มนั่นเจี๊ยก็ฮันเลเวลเบ็ดทัดนั่นจุโมเอาวินเราปลปกฮันนินที่ฮันนินเบ็ดตัวเขาไม่ใช่ละริชาร์ดอังเบ็ดจบปุ๊บขจรนิดเดียวไอ้ลอสปัลไว้จนนี่จะขันไม่บิ๊กจบไอ้จบเห็นให้บิ๊กเนี่ยก็อปโปจงกันกัลตัวนั้นฟังเองแต่ small กันเบ็ดังจานกันเบ็ดที่นั่งแห่งนัมบาระพอเห็นอเบ็ดเทียให้กลาระพอเห็นมาเสียงจนเบ็ดดูตัวบิ๊กและ small ที่วินาอัลเบอร์มาที่ขันก็เตียงขันนี่ไหมให้ไล่ขามีให้มีนัมบาระจิกเอ็นดันชั่วโมอัดชวกนั่นหุ่งเบอร์เจลที่กันเอ็นงาดตายังไงชวกติค่ะอัดตาชัวก็จะรินให้ตาให้ตาเขียนกี่ small zero ตาเขียนบิ๊กเตลชัวตาเสให้กี่ลาย zero เท่ามาให้ตาเห็นบิ๊กชัวกันนี่จุ่มให้บิ๊ก7ให้อันนี้จนกันอปวง small กันเบ็ดเลี้ยงกระเตียงคันก็ข้านี่ไม่ทริกเอ็นดันจุ่มจนนี้ข้าไอ้มาข้านี่ให้มีอัตเทรนกัลดันชิมเชียดที่เอาเวียเขลงุนจวนเชียดเวลตัวกันนี่จูที่เฮียนินอักลังให้ที่เฮียนักกลงุนตัวที่เฮียนักกลังติขโมยให้ที่เฮียนักเบกเวกที่เฮียที่เฮียนก็ติงุนเวง่ายอันนี้ไม่ติงุนเวง่ายจวนนี้ withdraw ดันเวลค่ะให้ที่เฮียนให้ตามาเห็นกันคลิกเลยงกัน withdraw โดนกัน withdraw ให้กันคลิกังจนUSDT เห็น withdraw ไทยบอกว่าจน bank account เห็น bank account นี่กัน withdraw โดนฟังเห็น bank account ให้กันคลิกังที่เห็นที่ขันจนนี้ตา
hianin withdraw zat tur khamo kan chunga singa kan withdraw chuan ti hian withdraw hi lo sen chi don ta hemi sen hi ti hianin chuanin heta hianin login password kha chhut tur ani chuan confirm withdraw hi ni mai confirm withdraw hi kan click anga mo tikhan kan withdraw ki sing riat le ti vel kha singa kan withdraw sing thum le ti vel choma heta hian withdraw record a hian kan en lenga ti hian hei china ka withdraw po alo lut trep a heti om hian alo lut trep to ti na ni hei ti hian kan apply a alu huna chuan ti hian alo hring mayang hei hetiang hian mo examination pass tiang hian ka withdraw dan chu ni maya chuanin heta hianin VIP hi a omani chumo hei VIP hi 4 6 ka kai to ma se maintain lo chuanin maintain ve zel anga ya maintain lo chuanin at thla ve zel chu ka kha khel ve reng anga ya hei hi level up bonus ni ta hi monthly salary ki hi kan maintain char chuan thlatin zaruk kan claim char ta chuan heta level 5 6 sa chuanin hei ti hian tam chho zel ni chumo level khi kai da anglo zirin tam sana zirin ti hian ai hi travel tu ma se bet tur hi tam veng ranga hei hi ti vel khan mai khel dan chu chuanin hei games hi chu kimi win go hi kan khel ani mai a tlang puina hei heng te po hi khel thei veka ai na ang deuh veka dan chu ma se heng ho hi chu a hrang hlak ta hei jili tiang chi te spin ang chi te kha ni mo spina khati poisa man top ang chi kha tiang deuh khan mai hrit thiam lo om chuan ngan zot lem zel mai don ni video hi sei duk chuan in sen lu har thina deposit dan kha kan soi thaleng ang ro ki ta khianin ta hianin tianga henga hian ti lo tur ani chuanin a hma saber hi thlan thin tur channel a hian mo channel hma saber a hianin UPI kha recharge theina kha an da zung zunga an thlak zung zunga heta theilo chuanin heta mo hian ti tur zip pay a hian mo super pay a khian ani lo chu a hma sabera theilo khi chuanin ti po ti vak lo mai tur a thei hun kha nga mai tur chu chuan danga hian chuan tang le thina mo tang du thina chuanin khitin ti khanin in pay za tur kha ta hianin danga chuan deposit chuanin paytm mananga ya paytm a hian chuanin hei hi khi UTR details kin copy nga ti hian chuanin ta hian submit tura hianin indu le ti hianin da sa mai mayang ten chemical zo kin nga kanga mo ti hianin kal zo ki ti hianin nga kanga
chemical zo ken nga nga ti khian chuanin ti khianin kal zo khian submit na tur lo om le ang ta che hen ti hian submit anga ke ti khian alut zunga nang ne in submit ngal thot tot thina khami an ma ni UPI ya volu paisa volu ma khanin chu tang ta thina recharge dan kha ni mai khami akal ain kang azo ma in submit khanin an dong man thin lawa an la dong man thin lo chu an don man ma UTR in submit khanin games in submit khanin ti khanin an nin la dong si lo ka ti khanin tan pha thina khami kal zo ka nga nge tur